Vun hrisel tak neih tura thil pawimawh em em chu vun chhungril fai that hi a ni awm e. Makeup kan hman chang te, nileng a boruak tha lo chi hrang hrang kara kan awm chang te hian feihruat chauhin kan hmai chhungril a bal lut te kha a tifai zo lo thin a. Inhmuh ang hian hmai ka phih fai hnuah he cleanser hi ka hmang leh a, mit lawnga kan hmuh theih loh bal tam tak a lo la awm a ni. Hei hi JM Solution H nine Hyaluronic Ampoule Cleansing Water a ni a, make kan makeup hman te leh vun kaw kar bal te kha vun khawih chhe si loin a tifai tha em em a, sensitive skin tan a tha zual em em a, hyaluronic vun ti hnawng thei leh ceramide vun chakna a tel a, vun tan a tha hle a, makeup remover dang thenkhat anga alcohol tel ang kha a ni ve lo va, vun khawih chhe thei ingredients ah hian a tel lo va, kan sawi tawh ang khan vun chhungril a tifai a, vun a hydrate thain vun chakna tha tak a tel bawk a. Hei hi tha ka ti em avangin cheng sangkhat zaiin The Beauty Room Mizoram ah hian ka lei a ni.